Pathian Thu Thianghlim kan chhiar anga kan chhiar zawhah Pathian fak hla sa turin URC Lalruatdika Tetea kan sawm dawn nia. Kan thupui inngahna Pathian Thu i lo ngaithlang u. Rawm bung 13 chang 11 atangin a tantir zan a ni bawk a, 11 mai lo deuh 14 thleng kha han chhiar kan duh a. Bible keng kan awm chuan i lo en vek teh ang. Kan mi thupui a nia, textbook a nia kan Bible hi kan keng vek tura te pawh han ngai chhin ta ila. True, a keng apiangin. E textbook naktuk lama rawn ken tum kan tam a ni maw? A han tha em? Le lo en ve ila a tha ang Pathian thu i ngaithlang u Krista lo kal lehna hnai tih ni. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rin tir lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a, zan hi a ral lek lek tawh a, khua var dawn ta e. Chuvangin, thima thil tih chu paih ila eng thuamin i inthuam ang u. Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u. Zu inbuai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaih hmang a awm lovin, insual leh in itsik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulangin in tisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. A du thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Helai Bible changin min hrilh chu Isua Krista hi in inthuamna tur a ni. Buaipui tham Lal Isua hi buaipui teh u a tiin tunlai thil awmzia min hrilh a ni. Zaninah hian thalai tam tak nu leh pa te harsatna leh buaina tam tak karah Lal Isua buaipui a, he hun pawimawh tak hmang tura khawhran atanga lo kal vang vang te, dam mang lo chung te, harsatna leh buaina hrang hrang karah pawha he hun ngai pawimawh lo kal te hi in zahawm ka ti a, in ngaih pawimawh awm ka ti bawk a. Nasa takin Pathian ropuina turin sum tuak ten kan hnatlang a, kan tawngtai a, kan ram damna turin kan bei a. Musician te pawh chutiang chuan kan inbuatsaih a, la hruaitu te pawh kan inbuatsaih a. Pathian ropuina tura thawktu zawng zawng te zaninah hian inngaihsan awm ka ti a. Vannei ka inti em em thinna chu vanah chauh ka hmuh tura ka ngaih. Lal Isua ringtu in hmel kan hmu thin te, leiah kan ei hmu hman te hi a nuam ka ti a, zaninah pawh hian ka thinlung a lawm em em a ni. Kan thupui lamah hian kan lut zui nghal ang a, kan thupui kha tunlai thil awmzia tih a ni. Rawng bung 13 chang 11 ah hian kan chang tlawh chhan a ni a, tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin hei hi ka sawi a ni. Tirhkoh pawl an ti ringawt mai hi kan ngaihtuah ngai emaw? Enge an hun lai hian tunlai thil awmzia a tih hi ni ang? Enge an hun lai hian tunlai thil awmzia inhria an ti ringawt mai a? Keini tan chuan an tunlai thil awmzia kha kan hre tawh kher lo mai thei a, chuvangin tawi tein an hun laia thil thleng, thil awmzia han sawi hmasa zawk ta ila a thain kan ring a. Tirhkoh Paula'n Rom lehkha a thawn lai hi AD 55 emaw, 56 vel emaw niin an ring a. Chutih hun laiah chuan enge thil thleng, chung bawrah chuan enge thil awm tih kha hriatpui a ngai ve nia kan ngai deuh va. Ani chuan chutih hun laia tunlai thil awmzia han tih ngawt kha keinin an nin hre fiah mahse vawiin chuan kan hre lo a ni. Entir nan keini chuan Covid lai kha han tih la chu kan rilru khan A hre nghal vek thei turu kan mitthla khan Covid tih chu a man nghal vek mai ni. Chuvangin thil lawmzia ka sawi lutuk ngai lovin kan hria ni. Chutiang chiah chuan Tirhkoh Paula pawh khan a hun lai khan tunlai thil awmzia an tih hian thil pakhat a awm a ni. Tah chuan chung an hun lai chuan Claudius a lal a ni a, Claudius a lal hi AD 49 chho velah khan a ni a, hemi a lehkha thawn ziah hma kum ho chhoah hian Rome ah khan Juda mi Kristian leh Kristian lo ho kha an intibuai a ni. Kristian hnam khat ni si kha an intibuai nih chu. Chu chuan buaina lian tak mai kha a thlen a, nizan pawh khan then chuan YouTube ah lo hmuh deuh mai thei tiraw, veng leh veng han in nawr deuh nak nak, Mizo ni vek si han in nawr deuh nak nak kha a awm em aw tih theih a nizan velah pawh khan. Chutiang chuan an hun lai khan hnam khat ni si kha ringtu leh Kristian leh Kristian lo kha an intibuai a, tah chuan Claudius-a khan An khua atang khan Kristian ho khan hnawt chhuak a ni. Pathian ringtu Lal Isua ringtute kha an chan a che zawk a, tichuan hnawh chhuain an awm a, tah chuan a then chu he chanchin a ziah lai hian an lo kir leh tawh mai thei a ni an ti. Chutiang a nih avang chuan ringtute kha fuih thar ngai em em in a hria a, tunlai thil awmzia kan dinhmun in hriat rawh, a che chhe pawlah kan chang a, Kan tuar a, kan ha ni turu. Tunlai thil awmzia in hria a, chuvang chuan maw ngaihven teh u, nun hi hmang mai mai suh u, beisei tur a awm ania, kan rin tir lai ai khan maw kan chhandamna Krista hi lo hnai tawh ni aw tiin beiseina a pe a ni. Chu chu a fui a ni. Tah chuan an awm dan tur a sawi zui a, hei tawi tein an sawi leh lawk ta elangin tah chuan ring thar te ringtu te awm dan tur kha a sawi ta a ni. Zan hi ral lek lek tuah khua vara kan hrehawmna te, kan buaina te pawh hi a lo kiang dawn a ni. Tah chuan maw, ringtute hi ringlotute tih ang hian in lo awm ve nge? Tunlai ni ta se, KTP te hi maw, a inhmang ve lo te, piangthar lo te nun dan hian in lo nung ve mai mai ang i aw tiin tah hian an nun dan tur a chang a ni. Chuta chah chu hei hi ni ta a ni, Thima thil tih paih ula ti. Thima thil tih reng reng hi chu a tlangpuiin a duhawm lo lam a ni zel. Turu, Thima thil tih paih ula, eng thuamin inthuam rawh u. Tin, chu mai chu ni lova zu inbuai leh zu rui a awm loin KTP zingah hian, rawngbawltute zingah hian, Kristian zingah hian zu te in lo in ve nge aw? Urlawk zan vel chuan grape wine te pawh pawi lei nem lo tih te in lo awm palh ange a tihna ang vel a nih chu maw? Tah chuan ai chu KTP zu lawm te in lo tiang a, in lo in a in lo rui ve palh a, in inhmeh dawn lo teh mai nia. Bakah khawvel mite angin hur leh inngaih ching te hian in lo awm ve nge aw? Rawngbawltu zingah te hian chutianga chak lo riau te chu in lo awm ve palh ange aw. Bakah insual leh in it sik te hi in zingah lo awm ange. Chung chu ni lovin nangni chu maw in inthuamna tur chu a pawimawh leh tha ber chu Krista Isua hi in dress, Isua hi in incheizna, Isua hi in fashion lo ni rawh se tiin a hrilh ta nih chu. Chu chu an hun laia thil thleng a nih chu maw? An hun lai khan harsatna an tawk a ni turu. Unaute aw chang chuan ringtu pawhin harsatna kan tawk tawh. Tunlai khawvelah chuan a pam ham te hmam thatna thil dik lo a tih te hi an hausa malsawm ang dawng zawk a mawn le tia ringtute chep rawk rawkna hun hi kan nei ni. Mahse chuta intichak tura a tih chu maw? Beisei tur a awm a ni aw tiin helai huna khawvel thil awmzia tunlai thil awmzia kha Tirhkoh Paula hian a hrilh a ni. Chu chu kan zirlai buina kan thupuina min hrilh chu ni ta a ni. Zaninah hian Zoram khawvela tunlai thil awmzia hi enge ni tih kha kan ngaihtuah haw atan zaninah hian a tha lo lam kan ngaihtuah hmasa dawn a ni. Naktuk lamah a rem chuan tunlai thil awmzia a tha lama a tha lamin kan rama siamna te pawh kan sawi ang a, zaninah hian tunlai thil awmzia kan tih hian kan ram hi thil chhia vekin min tuam lo, thil tha vek pawhin min tuam lo, a kal kawp ngei ngei thin a, zaninah hian a ngaihthlak nuam lo lam tlema kan ram a Chhan mawh bawk deuh enge tunlai hian kan buaipui tih kan ngaihtuah dawn a ni. Pakhatna chuan tunlai kan ram min tina em em tu, min ti buai em em tu chu kan hria in ka ring a tru. Pakhatna chuan kan ram hi ruih theih thilin. Min tibuai em em a, zu ruih ching te, drugs tih ching te, meizial zuk hrat te, sikhar nghei lei thei lo te, chung chu kan ram hian tunlai hian a tam riau mai ni chu. Kan ram tunlai kan natna ber chu Aizawl kan kal fo in ka ring a, kan bial hi chu bial tha pawl tak kan nih te pawh kan ring a. Tin, hemi Mamit bial, Mamit District hi fak duhna che u pawh ka nei a ni zaninah hian. Chuta ka fak duhna che u chu Electoral Roll ah hian Mamit District ah chiah mipa tam berna awm chhun in ni a, zaninah pawhin mipa kan inkhawm tha viau mai a, rilru a lawm khawp mai. A bak District dang zawng zawngah hian hmeichhia an tam vek a, mipa Vawk te pawh nei la, nu ho in kan duh ber chu a pa tam a ni lo ami tiraw? Ram pawhin-a kan duh ber chu mipa tam hi ni. Chu zingah chuan kan district hi mipa tam berna district kan la nih hi zaninah hian lawmthu ka hrilh duh cheu ni. Kan mipa te pawh lo ropui zel turin kan chah duh cheu a, a bak chu hmeichhe tamna vek ka ni. Tunah hian kan ramah hian hmeichhia hi sing hnih leh Sanga vel bawrin hmeichhia an tam a nih no Singni leh Sanga vel bawrin hmeichhia hi kan tam a nih chu. Chuvangin nula ho zawng zawng khan emaw mipa ho zawng zawng hian nupui nei vek ila hmeichhia pasal hmu lo tur hi Singni Sanga vel in awm dawn tihna a ni. Chuvangin in tan ve hret. A hmanhmawh tlak loh han tih ngawt pawh lo ni tawh miah lo hmeichhe tan hi chuan maw Singni Sanga velin awm ngaih pasal nei thei miah lo tur chuang tur kan awm ringawt mai a ni. Mahse kan district ah chuan in van neihna em em chu mipa kan la tam a kan la daih hram hram cheu ni. Chu chu ni a chhan chunga tinge kan tih chuan kan ram hi ruih theih thil leh zuk leh muamin min ti buai nasa lutuk a, hei hi Isu lian a tling tawh. Aizawl kan kal kan kal fo anga tah chuan turu tunlai phei chu engtinge ni kha news ah te pawh kan hmu ang tur nimin te pawh khan ka an khawm deuh maw ni aw la fel tur ho kha kan ram hi tunlai chu ruih theih thilin tunlai issue lian ber mai pakhat chu ruih theih thilin min ti buai hi a ni a zaninah pawh hian chuta kan sawi duh chu. KTP member hi chu haw u, a hmasa berah kan ram min tibuai a, min suat mek a, chhungkaw tam tak tichhia a, chhungkaw tam tak ti lungngai a, buaina nei a khawtlang ti mang ang tu ni lo hram tur leh chung mite khai chhuak tura inbuatsaih tur chuan zaninah hian kan inchah hmasa duh a nih chu. Pawimawh khawp mai turu, kan ram hi a na nia aw. Hemi ringawt pawh hi sawi teuh ka chak a, kan ram hi an na em em mai a ni. Chumi tur chuan thalaite hian hma kan lak nasat a ngai a, kan la mek bawk a, naktukah tha lam kan la sawi dawn kan tih kha. Chumi ang chuan tunlai hian hei California vela zana ruihhlo ngai emaw chumi street a mi tiang deuh leh hian Aizawl khi a awm mek tawh a ni. Chumi chu kan ram hi tihdam a ngai a ni. Kan veng, kan bial chhungah pawh chutiang chu chanpui ngai tur tam tak an awm ang. Chuta a tihdamna tana kan sawi duh laia chu KTP member te hian sual kan huat te a ngai. Zu leh drugs hi chu tha lo kan ti a, kan pawm deuh thup mai nih chu. Mahse, chung mite chhan chhuak tur chuan keimahni hian sual kan huat teh ngai a. Zaninah hian kuhva tamna khua bial te kan ina na lo deuhin lo chah duh cheu ka nei ni. Aaa zuk leh hmuam hi kan ram ngaihtuah hian chhan chhuak tur hian keimahni lam intih thianghlim hi tha zel kan ti em? Kan ti duh deuh a ni. Kuhva sein tawk a ei meizial zu ve lap lap in drugs addict mama i nei thei ang Pathian zar a kan han ti nia. An an rilru ah chuan e kai KTP hruaitu ka pu nang pawn meizial pawh i ngei thei lo nia tih kha an rilru ah lo awm thei nih chu. Chuvang chuan Zaninah hian entawn tlak, entawn tlaka nun hmang zel tur hian Pathianah kan inti thianghlim leh zual thei ngem aw te kan ti a ni. Branch sinah hian Sikhar Mix Specialist kan nei vek a. Helai pawh in nei ve tho kan ring deuh a, ka sawi lai pawh hian tute emaw chu in mitthla te pawh an awm ka ring a, chung ho chu kan pan duh an nei tui thei a. Tunlai sikhar ei thenkhat phei chu an ei pawh ni lo, an bar an bar pawh la ni lo, an bun hiau hiau. Tiraw, kan district ah hian nula pakhat a thih tawh kha in hre mai thei a. Kan school naupang pakhat hi thi tawh bawk a, piangthar a, mahse kha lam kha chak lohna a ni. Sikhar te, meizial te, kuhva te hi ringtu tan chuan tih loh theih a tha ber. Kan ti lo theih lo nih chuan tih tlem a tha leh. Chu chu zanin aiin kan ram ti dam tur chuan keimahni hi entawn tlak a insiam ve ngai. Keimahni lam hian tlem kan chang hret thei ngem? Tin meizia lo zul te pawh kha in ngei theih lo anga thenkhat chu tlem a kum upa tawh phei kha chuan nikhat a tlawn nga zu thin in lo awm lo chuan tlawn li ah in lo ti thla hret thei ngem? Tih kan inchah duh a ni. Tlawn liai tih khat a ni khat a tlawn khat i i zuk tlem zel chuan ni 365 kum khatah chuan tlawn 365 in hmai sawn a tha asin. Chu chuan i nunna pawh ven that sak ang che ka ring. Zanin hian kan sawi duh chu maw thalai te pawh nu leh pa te pawh kan fate hian nu leh pa rei tak kan fate hian nu leh pa rei tak an nei a ngai a kan dam a ngai. Kan ram hi a dam rei a ngai a, chuvang chuan kan ṭan a ngai. Chu chu kan rama thil thleng mek a nia, min ti chhena chu kan ramin nasa lutuk a nih chu. Home a lun lutuk a ni, true, home a lun lutuk, damdawiin a lun lutuk, addict center a lun lutuk, chumi ti danglam tur chuan tunlai thil awmzia hria ringtute hi kan ṭhan harh a ngai, kan beih a ngai a ni. Pahnih lehna chuan. Social media chungchang han sawi leh kan duh deuh ni. Pahnihna chuan social media, hei tunlai chu social media min luah hneh hle mai a turu. Hmanah chuan mi hian thu leh la hnar min kai hruaitu a kan hman chu Kohhran thupuan, Kohhran inenkawlna, nu leh pa thu leh khawtlang rorelna hi kan nun kai hruaitu ni. Mahse, vawinia chuan chung ai chuan social media hian kan nun a kaihruai nasa tawh zawk a, thuthlit fim loh thuthlit fim loh kan dawng nasa lutuk a, chu chuan kan nun hi a tibuai deuh em aw kan ti a ni. Nu leh pa te zilhna tha tak tak an thlit fim sa te Kohhranin na eng nge ni mawi taka an puan a, chutiang chu Kohhran tih awm a ni tia eng nge ni thukhuh taka thuthli fim sa tlapa a sawi ni lo. Tunlai chuan bang rawh se, thi sela a ni mai lawm, a zak lawm i. A, lol tih vel etc maw? Chung chu kan buaipui nasa tawh lutuk a, chuvang chuan zaninah hian tunlai thil awmzia hian social media chungchang hi tawi tein kan luhchilh lawk dawn a ni. Social media hi a tha zawngin tam takin min kaihruai a, a lawmawm a ni. Mahse a tha lo zawngin kan lo hmang ve palh ang a, tunlai thil awmzia khawvel mite awm ang hian, Kristian te hi ringtu te hi in lo awm ve nge aw min ti nih chu tiraw? Zaninah pawh hian social media i hman dan i inhre vekin ka ring a, thui kan sawi lo ang a, tah chuan a tha zawngin nge i hman, a tha lo zawngin? Lehkha zirna atana puitu, eizawn nana puitu atan i hmang nge nangmah in awitleih nana time waste, hun paih ral nan? Zanin a pawh hian ngaihtuah tel a, smart phone kan nei vek a turu. Smart phone kan nei a, chu smart phone chu a hmangtu smart loh chuan smart phone a tling lo a ni an ti a ni. I smart em? I hmang smart em? Maw? Nei sexy theih riau mai. Maw? Chungte chu kan lo ni em? Tin, thawnthu leh thuphuah chawp mai mai tuipui hian i mut dawnah te hian i hun tam zawk i hmang em? Chung mite chu a tukah Lalpan a pawl khat maw? A tukah Lalpan a pawl khat ve lutuk. Chuvangin social media hi tunlaiah hian a chhe zawngin ka hmang lo pawh ti la maw? I hmasawnna tur a dal mai thei. Tiraw? Eng ang chin nge i i screen time hi nangmah hian i inbithli ngai em? Nge a hmuhnawm chhung hian ui teh kan kan inchir dar thum a lo ri der a ti khan ti em? Maw? Mi pawimawh i nih chuan hun in a control ang che. Zing dar sawma rawn tho ho hi chhungkuaina kan rawn lo an ni tlangpui ang. Tiraw? Chhiat thut pawh awm se, ani chu la mu ang kan te kan hrilh hmasa ngai lo. Chuvang chuan zaninah hian social media hian eng angin nge i nun a control che? Chu chu kan inngaihtuah loh chuan mi tam tak hian hun khawhralna an hmang a maw? An mual lianpui ni chu. Chumi tur chuan zaninah hian social media ah engtiangin nge fimkhur rawh nang chu maw? KTP member mi comment na thei deuh te kan lo ni ve maw? Tawngkam chhe deuh te kan lo awm ve maw? Tiraw? Tawngkam chak deuh hi zaninah kan hriat tur chu a chak lo thin tih hriat tur a ni. Tawngkam chak deuh hi hnehtu an ni lo fo thin tih hriat tur a ni. Aw, chu chu kan rilruah comment hi neih reng rengin tangkai sela, tiraw, hlu sela, mi damna tur KTP na hei kan status thu kan post ang chi te hi a tha khawp mai. Zaninah hian keini chuan ho finna leh malsawm dawn nan leh miten hmasawn nana an hman tur zawngin i hmang ang u, tiraw. Chumi ni loa maw zan khawtlai kuala hmeltha zawng like maw. Han en ila han lut vel a, like by ah hian i hming a lo awm ziah em? Tiraw like by aw hmet tet by ah hian i lo awm ve ziah em? Kut zungpui khuar duk hian a chang chuan ka ti tha tih kan ngah like kan ngah lutuk hi chuan keimahni hi kan lo tha vak lo ni tlangpui. Chhan chu mi hi keimahni atangin kan teh thin nih chu kan hrethiam ang turu kawi tina hmeltha hmu te in awm nise hmeichhe in mak thei nia chung ho chu an hmelchhe tlangpui. Chuvangin enge social media kan dinhmun maw fimkhur ila kan tawng te tawh khawvel mite ang hian tih ve vak lo vak loh tur a mawi a thang mawi te a tha te a him te hi thu hi post deng rengin tha thei ber a ka hriat chu maw han tawngtai zawk la Lalpa a fim em han tih la chuan post la. I ti sual lo tlangpui ang. Chumi nih loh chuan lungawi loh ve a status ah khawvel ka ning in ti nghal ri ngawt chuan e pathlawi zan mu thei loin an rawn buaipui nghal vat mai ang che. Chu chu a ni tlat mai nih chu. Chuvangin kan thu post hi mahni ah pawh engteh an sawi lo. Enge i thu post i status te hi nakinah chuan i thu post hi an la stock leh vek dawn. Enteh i i mood fuh loh zia i post i post chuan maw kha enteh kan monu tur chu maw mood fuh loh thei deuh kha mahni mi phei chu enteh kan sawi tur nula pakhat fel tawh bawk si a dai hriat a tam tawh bawk sia lei rung rahna kha lo rei ve tawh a a fel bawk sia tah chuan. Pasal a nei dawn a, tak tak a ni aw. Pasal a nei dawn a, a thu tawh sia, thil tha hre sia, a lal bawk sia. Engkimah hian a thusawi reng reng pawh hi keimahni ang deuh hei zirtirtu pawh kha a lo ni ve maithei a, tia ti chi kha a lo ni sia. A pasal nei tur hi an huphurhpui ngawih ngawih a, a pasal te chu chung chu engtin tak control ang maw an ti a, chutan sawi chu maw e amah hi inneih dawnin counselling pek a ngai lo an ti. Awmzia nei lo. A lawina tur nu leh pa te counselling va pei la. An lo insiam rem theih chuan chhungkaw tha tak an din thei ang tih nih chu. Maw chutiang vel khawp a aa khing tawh thil tha hria te pawh hi a tha mai thei a. Amaherawh chu tawrh tih lutuk te pawh a la awm a ni. Chung hei tunlai phone kan khawih hian mak lutuk chu. Mihring hi kan phone khawih hian hemi kan mit chak na hi a kal tir nasa lutuk a chu chuan shorts leh reels bak kan en peih tawh lo tawh a ni lo chu kan tute mai pawn ni tho tawh shorts pawh hi an en zo peih lo tian tian chu chuan tei rei peih lohna min pe nih chu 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 enge a pawina thil rei kan peih lohna hian enge a pawina hna hmu lo tur kan tam rei peih lo ho hian an hlawhtling lo tlangpui. Maw kan nunah hian inkhawm rei an peih lo anga, lehkha chhiar rei an peih lo vanga, mi thuhnuai awm rei an peih lo va, peih khan nei tlem tlat mai a nih chu. Chuvang chuan shorts chauh buaipui lo tur, reels chauh buaipui lo tur. South Korea ramah chuan mahnia lo kal ten an sawi chu reels hi naupang tan chuan an khap tawh a ni tih nih chu en kha. Engvangin nge an tih chuan chu chuan thatchhiatna maw awlsam zawnna aw a hring zung zung mai a nih chu. Chutiang chuan ih. Shorts kan buaipui a, nula lah a inha shorts tulh tulh a, maw kan shorts zo vek tawh mai ni. Chulai chu kan ven fimkhur a ngai a, chu chuan min lo ti buai lo se la, chutiang anga thil rei peh lo chuan hahdam an duh a, hah mang si lo te hian hahdam an duh a, chu chuan a ti eng nge ni inkhawm te hi darkar khat a tlin chuan an ning an allergic vek a ni chu maw? Zaia pawhin i awm ve maw inkhawm allergic, hla zir allergic. Maw allergic te kha an ngah tulh tulh mai a ni. Chuvangin tunlai social media hi nang leh kei chuan Pathian rawngbâwl nan tawh tunah pawh hian khi thla an lo la mek a ni ka thusawi thla hi. Enga tinge kan tih chuan ka sawi thiam a YouTube ah dah ro ka tihna a ni lova. Khawvel hi ring lo tute Pathian awm lo titute na kan awmna khawvelah hian Pathian thu kan tih darh zau a ngai kan tih vangin rawngbâwl nan kan ti ve thin nih chu. Kan hrethiam ang turu. A chhan chu maw, kan phone ah hian ring lo mite nena kan awmna ah hian ringtute hian Pathian thuchah te, hla te, zaipawl te, kan KTP activity te hi pho chhuah mawlh mawlh tur a ni. Testimony tha deuh deuh neiin awm ka ring a, Pathian tana mi rinawm tak takin tam ka ring a. Turu, naktuk a ka sawi tur tlem kan sawi tiang. VL in hriain ka ring avang Lalnuntluangi Miss Grand kha tawh. A testimony khan Mizoram mipui hi maw Isua min duhtir zual khawp asin. Amah anga ropui kher kha ngai lo. Ringtu tha tak i nih te hian i testimony te hi youtube ah te han dah teh, source in han dah teh, inthlahrung suh, a ropui dawn lutuk. Chutiang chuan social media ho hmang nasa ila hmang tangkai ang tiin kan inchah duh a ni. A tha dawn e tikhan break awm zeuh zeuh se, short break a awm khan shorts kan sawi mek a. Leh a dawt leh chuan tunlaia tunlai deuh chu tunlaia tunlai deuh chu thih thut a tam. Tunlai hian thih thut a tam khawp mai a tiraw? Thi thut pawh in hre nual ang a tiraw? Tin, thihna hi thang awk anga lo awm thut a nih vangin tunlaia tunlai thil awmzia chuan thih thut a tam a ni. Chuvangin zaninah hian Lal Isua Krista kan inthuam vat loh chuan kan hun a lo thleng ve ang tih a hlawm hle mai. Hmannia India Airlines thawh theihna tla kha kan hre vekin ka ring a, kha thawh theihna tla a ah Doctor family te thi te pawh kha in lo hre vekin ka ring turu. An khawngaihthlak hle mai a, an thawh rim teh reng nen kum rip chhung vel amah insap ramah A chhungkuan awm theihna turin a inpe a, a thawh rim teh reng nen. Tichuan vawiin chu chhungkua in ti hian an han ti a, an selfie zo chu an thi der an chhungkuan mang ringawt mai ni. Thih thut thutna a tam khawp mai. An thi dawn tih an hre lo. An tana hun limawm ber tur kha hun lungngaihthlak ber tih theihah a lo chang ta a ni. Kha aia tunlai tawngtain la sad zawk a awmin ka hria a, chu chu Doctor thi ho kha a ni. Inchhiar tawh ngai maw? Thlawhna tla hi chu thi hi chu in hre fo in a, thlawhna in a sut hlum hi chu la vang khawp tiraw? Motor in sut hlum te hi chu sawi tur an awm thin a, thlawhna in a sut hlum a han tih tur hi tiraw kut a thliah tham pawh kan la hre lo anga tiraw? Khang doctor te khan theih tawkin an ti an nu leh pa te pawh khan an chhuang ve hian ka ring. Mahse maw unaute u, khawvel thil hi chu mit khap kar lo ah lo ral thei khawp mai tawh an awmna chhung ngei a thlawhna in zu su hlum thei a mawle. Thlawhna sut hlum tur hian thlawh kher pawh lo ngai lo tih ka rilru ah awm thar a. Chuvang chuan thihna hi thang awk angin a lo thleng thut thut mai ni. Tunlai phei chu thihna lar tak pakhat chu mut hlum hi ni. An kai tho zo ta lova tih hi ni. Chuvangin tunlai thil awmzia kan hriat avang hian muhil Isua muhil te kan lo awm a nih chuan keimah zawk a ni maithei lai tlem a ka ti hmawr hi ni maithei. Muhil Lal Isua Krista nei lo kan awm a nih chuan hei hi thu hmanhmawh a ni. Piangthar lo kan awm a nih chuan hei hi thu hmanhmawh a ni ta mek a ni turu. Kan ramah hian chu chu thih thut thutna a tam a, mahni chu pawi deuh mai chu tian khawrinah hian mitthi inah hian kan kal dawn a, chutah chuan mitthi inah hian a nu ber hi lo tap rawi rawi mai a ni. Nu ber lo tap chuan eng nge a tah hla? Mama! Mama! Thi tlak i la ni lo sin mawle tia kuah vawng vawng mai ni chu. Mama thi tlak i la lo chu chuan ka thinlung a khawih ngawih ngawih mai. Unaute u, kan la thi tlak lo em zanin ah hian kan in enfiah ngai. Thi dawn ila kan la keimahni kan la thlamuang lo vem. Thi tlak lo hi a awm theih tlat mai nia mawle. Lal Isua nei si lo a thla fam i chan ni chuan khawngaihin kawng min hawn rawh, tap chungin dil mah la. Tunge i nih ka hre lo che tih hi kan hma bak tur ni dawn tlat mai ni. Zaninah hian tunlai thil awmzia te hriatin muhil thawh harh a Lal Isua kan pan hi a hun tak meuh meuh a ni. Chu lo leh ah chuan tunlaia thihna chungchanga ka rilru khawih em em mai pakhat a awm leh a ni. Hei kan bialtu pastor te hi a hre chiang chiang an nih ka ring a, tah chuan mitthi chanchin an ziak thin a ni. Tunlaia mitthi chanchinah hian a pawimawh lai ber a awm a ni. Mitthi chanchinah chuan tlangpuiin nu leh pa ten fa neih zah te khawi mi nge a mi zia ti tel awm kal a, Makhumi thihni hi chu kan fel a nih ka ring a. Thihni zawng zawng an an naupan lai chuan naupang fel tawng tlem an ni deuh tlangpui. Mi fel hi ni deuh vek, mi pawisawi lo hi lo ni deuh vek a, a van tha em aw ka ti a. Chu chu a pawimawh lai ber la ni lo. Chumi zawh chuan zirna leh eizawnna chu pawh kan chhiar liam mai. Second last para hi pawimawh lai ber a ni a, thlarau lam nun hi ni ta a ni. A tawpah lawmthu sawi nen kal thin. Thlarau lam nun hi pawimawh ber a, chu chu a kal ten mithi chanchin kan va en a, kan rilru awm thin chu a ni. Chutah chuan tunlaia tunlai thil awmzia pawi ka tih deuh chu hei hi a ni. Mi fel tak ni thin a kha, amah erawh chu buan hneh loh a nei ve a tih hi a inziak ta deuh fo mai. Buan hneh loh a neih ve a tih hi kan mithimui zingah an awm ta fo mai hi thinlung tina tu chu a ni a. Chuvangin zaninah hian ka thalaipui rawngbawlpui zawng zawng te u ka chah duh chu buan hneih loh kan lo nei ang tih ka va hlau em. Isua bak hian min buan hneh lo sela, thil dang hi chu haw u, i buan hneh ang u, i tang ang u, zuk leh muam rui theih thil mipat hmeichhiatna kawngah hian buan hneih loh nei hi kan ram tha laiah an tam tawh avangin zanin ain ei thu hmanhmawh a bawk a niin ka hria. Turu, a pawi em em mai ni, buan hneh lo a lo nei ve a tih hi tunlaia Mitthi vui programme a kan hmuh fo a ni. Tun kar pawh han kei pawn chu ngei chu ka hmuh a ni. A pawi hle mai. Ringtu fel tak tak ni tur te hi buan hneh lo kan neih avangin kan dam chhung kum hi a tawi tlat mai nih chu kan ram hi. Zaninah hian buan hneh loh kan lo nei ve a nih chuan a pawi hlein ka ring. Valentine's Day ka hmang inawm em ka hre lova. Ahh. Rose lo inpe ve te pawh in awm nual tur a ngai ila, nakuma dawng tur te pawh then chu kan niang a, beiseina zang tak te pawh an nei ta ila. Kumin February ni 14 Valentine's Day ni khan Vanglaini chanchinbuah kan hmuh chu Mizorama HIV positive awm zat kha a rawn lang a, kha kha in lo chhiarin ka ring a, tah chuan Mizoramah hian 30 176 kan awm a nih chu. Chu chu nuaih sawmin han divide ula Mizorama AIDS a nasat zia hi. Tin tunlaia kan sawi leh duh thalai zan inah hian mi hriat chiah lo a sawi ka duh chu thalai zingah hian sex lama chak lo kan awm nual. KTP hruaitu, group hruaitu, mahse ka rin ang a ni miah lo an tih hi ka bengah hian a ri fo mai. A lo leng a min fight a. Zaninah hian chak lohna i neih chuan HIV positive mai ni lo, chu ai chuan maw chung i tih tawh chuan i neih hlu ber Isua biak hi i tan tlang taka biak a hrehawm thin. I mamawh ber Krista biakna a dal a, a duh loh zawng tih i hria a, chumi lakah chuan ti lo turin kan inchah duh a ni. Mihring pangngai chuan tisa chakna kan nei vek. Nei miah lo ban phar tur pawh an ti la kan awm kher lo ang. Tin, chutiang ang hei mi hmeichhia in mipa hmeltha an tih ve te, mipa in hmeichhia hmeltha tih te hi nature a nia, khawvel siam phung a ni. Chu chu min an nei vek tih hriat tur. Ngati nge i in sum thei lo bik em em tih te hi nangmah te in beng fawk fawk thin rawh. In en fiah ngai. Mi pawn an thei nia tiraw. Chu chu ni min an nei vek i nei lo a kum 40 thleng pawha hmangaihtu pakhat mai nei lo erawh chuan in en tir hrim hrim tur a ni. Maw i neih ka ring. Chungah chuan mi a insum thei nia ti lai hi ni maw? Enge a theihna chuan Isua neih hian a theih. Isua neih chiah lo chuan maw a awl vel tuk. Isua i neih chuan i nun a kaihruai dawn a, chu chu ni Isua that em em na chu maw? Inchhirna tur a tlem dawn a ni. Chulai chu kan rilruah thih thutna khawvel, thih thutna Mizoram maw a awm a ni. Tin, tunlai chu thut a tam. Nizan lawk pawh rawn lar kha kan hria, Coldplay mi kha, Coldplay kha kan hria tawh. Khatah i CEO Astronomer CEO pahnihte kha an lo inkuah ve tlat mai a, mi nu leh mi pa kha an lo inhaw lo ve tawp. Mahse maw a rawn lang vup mai sia maw? Khata ka rilru a lo awm chu maw lang lo tura thuh ruk a awm lo. Pathian thu hian maw a ruk a kan ti pho la la awm vek dawn. He leiah hian a lang lo ni pawn vanah la lang vek dawn. Vanah mitin hi kan thil tiang zelin lei tin reng a la inpuang dawn. Aw, an han seng a, chumi tum chuan an ti a, ui ka ti awm ririn in ka hre lo ti kha han ti khang lang nge. Maw Pathian chuan a chhinchhiah sual dawn lo. Hmanzami pawh kha khatiang teh thu khan an focus dawn tin hre lo lawm tiraw. Mahse maw a ruk a in lo ti nih chuan maw Lalpa hian a focus che. Chu chu hriat reng tur. Aw tin maw nakinah chuan a la lang leh dawn. Tunlai hian chu chu tam lutuk a nia. Chuvangin thut lakah hian haw u ringtute hian Lal Isua hi kan neih vat vat a, kan neih ngheh tial tial a ngai a ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Tin dawt leh chuan tunlaia lar leh em chu indona a ni. Keini ho hi kan van nei a, ngaihnawm ti deuh hian kan lo ngaithla ve thei hlauh a. Myanmar a buai tirh khan Manipur a mi Siamtei min rawn phone a. Chutah Manipur a hnam leh hnam intihbuai hnu khan Siamtei chuan min rawn min rawn bia nih chu. Chutah sawi chu Enteh ka pu, Myanmar a sipai leh mipui indo te kha YouTube ah hian ngaihnawm ti em em in ka lo en a. Tiang ang hian kan hin min halsak dawn tih ka hre lo reng reng. Kan keimahni hi a lo thleng ang tih kan ring lo ti. Tual chhungah buaina a awm ang tih kan ring lo, mahse a lo thei alawm. Kan biak in te halin a awm a, kan in te halin a awm a nia. Ka pu, kan harsa ni aw a rawn ti nih chu. Tawngtai kut a rawn dawl nih chu. Chuvang chuan tuna khawvela indo thuthang kan hriat kan hriat hi maw a awm ve dawn lo maw kan ti ang tih ka hlau. A awm thei, a awm mek a, tiru, chu chu a awm mek tlat mai ni. Chu chu ni lo, khawvel mai ni lo, kan ram chhungah pawh hian indona, tisa leh thlarau lam indona hi a kal nasa lutuk, tiraw, a kal nasa khawp mai. Chumi indona chu kal chhungkua pawh hian indona a nasa tiraw, kan hre lo mai lawm. Tlangpuiin hel pawl pakhat hi chu kan kawl ve deuh theuh ni tiru. Chhungkaw in hel pawl pakhat kawl hi awl ve lutuk a, a hel lo khan tamna kan do hnem ang reng reng lo leh nghal a, chutiang te chu ni. Khawvel hi maw indona, helna a chhuak nasa em em mai ni. Chuta kan sawi duh zawk chu thalai kan in thalai program a ni bawk a, thalai kan fuih duhna zawk chu hei hi ni. Khawvelah ngatinge Trump-a hi a thu em em? Engatinge a inrawlh zel a, i a ngam lo zawk pawn an beih let ngam mang miah loh kan tih chuan pawimawh lutuk chu khawvela indona hriam ber zinga an sawi chu economic war a ni. Economic war a ni. Engvangin a hausa zawk, a nei zawk, ralthuam ngah zawk na nana chu min an hlau tlat. Chu chu kan ram atan hian pawimawh ve tlatin ka hria. A dik tak chuan mi rethei chu maw kan tawng hi hnuai raih mai nia. Mi inah ten va leng dawn ila an chhuat a mam fu chuan kan ke khi hi kan en kan en mai ni. Min hau pawh ni lo keimahni leh keimahni kan inthlung tlat. Tawlh thlu dawn ang tlat a awm te hi awm ania turu. Tiang chuan in awm ve thin em ka awm thin ni kei chu. Mi inah hian a that lutuk chuan maw pakhat a kan lenna pek chuan pheikhawk phelh zel tur an tia. Mawza tet bun tu kan nen a innam chu a phelh chhung pawh kha rei khawp mai. Enga tinge kan tih chuan a rethei zawk na nana hi chu a chapo theih lo ni. Mi hnuaiah kan awm lo theih lo a ni. Chuvang chuan tunlai thalai ka chah duh chu kan thawh rim a ngai. Kan taima ka ngai. Theih tawk kan chhuah ngai. Pathian hnenah finna kan dil ngai. Hei chu keini chu bial thawk rim tak kan niin ka hria a. Economic ah kan hausa in ka hria a. Hei teh hna ropui tak thawk tur hian maw officer an nih kher i ngai lo nia maw. Sawi belh ka chak khawp mai officer an nih kher ngai lo. Rim taka min a thawh chuan tunlai chuan maw mistiri hausa ka hre teuh tawh nih chu. Kan thenawm ami khi maw kan thenawm ami khi ka zawt a, a zep deuh na min hrilh a, sawi chhawng su ti chiah lo bawk a. Thla khat ah mistiri ah hian engzah nge i lak luh ve ka ti a, a tlangpuiin average in sing ru ka ti. Mi hi maw Pathian ah finna nia a kut themthiamna hman chuan maw mistiri te hi hna zah awm a nia. Tu huat thu suah English medium ah kan thawk a, singkhat sanga min pe a, nitin inchei ve ziah ngai a hau tak. Hnathawk tur chuan inchei ngai lo reng, a chhia chhiai mi min ring maw? Rawng hnawih te han kai deuh luam mai lah mi han a a senior tawn in ti nge. Chuvang chuan hei hring nun hi hman thiam dan a awm a nih chu maw? Hring nun hi hman thiam dan a awm a, chuvangin kan hna Sailamah ka va kal maw an nula ho chu Aizawl a rawn awm kha an tum hran lo reng reng. Ngati nge an ti a, puan an ta a, an puan ta tha lutuk a, Sailam puan chu min an lo duh sia. Chuvang chuan nula into delh an hi an zah awm ngawih ngawih mai a ni. Chuvangin zaninah hian khawvela indona lian tak chu economic war a ni. Chumi tur chuan keimahni theuh pawh hian hawh u, taimakna thawhrimna hi i pianpui ang u. Mizo tam tak chu maw kan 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 rilru hi a chen a chen hi awm ringawt mai a nih chu, a chen a chen maw. Enge ni bial meet kan nei dawn zawhna hmasa ber a nuam ang em tih kha ni leh phawt a Mizo chu a dawt leh enge refreshment a tha dawn em tih Mizo buaina chu a nuam leh refreshment hi ni tawp mai ni Mizo tam tak chu nuam hi kan um nasa lutuk a refreshment nen hian zanlaia in fate hi zanlai refreshment tih ching in nei ve em. 11 12 vel an rawn tho phei a, anmahni te hian refreshment hi an ti keuh keuh mai a, an a mak khawp mai, an fel a ni ka ti a, nuam zanin an kan sawi chu Mizo in kan mamawh chu maw nuam um aiin hrehawm tuar a midang tana malsawmna ni tura thawh rim kan ram in a mamawh, thawh rim kan mamawh tichuan kan hluang. Mathusela syndrome, Mathusela syndrome kan hriain ka ring a, kum 164 dam a nih chu Bible hian dam rei ber, dam rei record a nei a. Enge ni le Bible hian a thil tha tih a awm. A dam a, a dam a, a dam a dam a, a thi ni mai. Thil tha tih a awm lo. Mizo tam chu hrisel te, dam rei te, ei tui te hi kan duh tawp mai nih chu. Zaninah hian kan ram in a mamawh chu maw thalai hman tlak. Thalai ti tak tak nih hi pawimawh a ni. Let tawp ber dawttuah chuan nuam umna, tunlai chu kan sawi kha nuam umna hi min ti buai khawp mai a, a nuam chauh um loh tur a ni. Lal Isua hian nuam umin khawvel a kal lo a, midang tan malsawmna ni turin khawvel a lo kal a ni. Nang leh kei hi maw khawvela nuam deuha sailung var khum awm turin Lalpan min siam a ni kher lo. Min siam chhan zawk chu maw midang tan malsawmna ni turin. Chu chu a tunlai em em a ni. Nimin lawkah khan mi pakhat two wheeler in ka phur a, kan ti ti a. A chang chuan chhungkaw zinga chhehchhawl ni chu ka ning ve ni. A chhan chu a hman apiangin min au mai a, ka ning ve deuh thin a. Mahse, chuta ka inhrilh chu ka van hlu em. Dam lo ila chu auh tur an nei dawn si lo. Ka van hlu em? Tih hi tunah chuan ka thutlukna a ni ti. Khawvelah hian lehkha kan zir chhan te, ei kan zawm chhan te, hna kan thawh chhan zawng zawng hi maw unaute u, Pathian leh midang tana tangkai tur a ni. Chutianga nun kan hman theih chuan a pawimawh hle in ka ring a ni. Tah chuan tawi te kan sawi leh duh chu. Tunlai hian pakhat leh chuan thiangzauna khawvel a awm a ni. Thiangzauna. Maw thiangzauna chumi chu tunlaia thil awmzia zinga mi han sawi leh zawk ka duh ni chu. Tunlai hian thlan theih se chu kan keini pawhin kan ni maithei damlai mi hausa thihnual la zara nih thlang deuh vek ka ni ka ring. Mi tam tak hi chu kan Sunday school ah naupang pakhat an zawt alawm. Mi hausa leh Lazara chungchang an tih tir a, tah chuan nang mi hausa ngei ni duh Lazara an ti a, chu pa te chu naupang te hi damlai mi hausa thih hnuah Lazara an ti a, thlang thiam tawp a nih chu. A awm ve khawp mai, mahse chu chu a lo ni thei chiah lo. Tunlai hian ringtu hi maw ringtu thiang zau kan tam a, naktukah thiang zau lo tam zia ka sawi bawk ang. Tunlai chu ringtu thiang zau maw? Enteh, love song sakna pawi em em pawh ka hre lo. Tia rawngbawltu ni reng si, love song sakina a nun inti thlahrung miah lo tih zu awm tawh ang le. Kan sa ni pawn bathroom ah Saila khawvel ania sak loh ngawt hi chu a har ve alawm, kan lungleng ve a tiraw? Mahse nang leh kei hi chu Zalina ka chah duh chu maw, nang leh kei chu maw Pathian tana mi hlang nih tum ang. Pathian tana mi hlang tiraw? Thiang zau lo ang. Chu chu kan ram in a mamawh in ka hria. Nu ho pawhin thiang zau tlem in pawm in in hriang in star. Chu chu maw mahse tunlai van nei tlak leh em chu tunlai tak hi atheist ho an da. Atheist lar deuh in awm tawh mang ri ri lo ai an da ve rin eng chhui zui an ngai ka ti a mi te hi eng a ti an dak tih hi. A lawmawm ang reng khawp mai a, tunlai tlemin atheist ho an dah a ni chu maw? Chu chu ni. Zaninah hian nang leh kei chu maw tunlai thil awmzia, tunlai chuan maw ngaihzawng leh ngaihzawng nei te chu sex kan hmang thei ang chu thiang zau maw? Pathianah an teh tawh lo, Isua an inthuamna Isua an hmang tawh lo va, anmahni thiang zauna kha an hmang a ni chu. Chumi te chu ni tap leh thin chu. Duh duh dana awm te hi ni duh loh dana awm thin chu. Chuan Pathian duh dan a awm a, Pathian tana conservative turin ka chah duh cheu ni. Chung mite chu a, chumi ni vanga hei a sual apiang hauh a thi thu tih chhiat a ni lo. Hrethiam em? Ringtu chenpui har deuh te nih miah lo tur. Hei ringtu strict tawk neih ve tur nei hria em? Ringtu fir lutuk. Han ti hei, mi how type ringtu khawsak pui har hi chu nih miah lo tur. Ringtute chu maw khawsak pui an har lo zawk. Kan tuna kan sawi duh tak chu maw ringtu ti tak tak, Pathian tana mi hlang, Pathian tana inserh. Pathian tana inserh pawh leh maw min an hriat lam aiin nangmah i inhre bawk anga maw nangmahin sual a te tial tial ang. Pathian tana inserh chuan maw zu in leh in lo ti vel hi chu i buaina a ni lo ang. Mahse maw, Pathian tana i inserh chuan ui ka sawi loh tur ka lo sawi palh a, engtiang vawiin chu sahdah kan hmuam palh a, sahdah te hi maw a lian viau a, sahdah te lo addict theih khawp mai a, kan sahdah pawi te mahnia sahdah nghei ta kha khawmpui atanga sahdah nghei zo nuam nuin min hrilh a maw tian a sawi ni chu. Enteh, sahdah te hi a lo addict theih lutuk a, drugs addict te ka hrethiam zo vek a ti. Kan ngei chu ka chakna kha la ta sila, min heta an han hmuam pawng ringawt te hi mawi ka ti ngawih ngawih mai ti. Tia an han dah te mawi ngawih ngawih hmu lo mai le, hetia rawn puar ringawt pawh hian ka rilru hi la ngawih ngawih mai ni tin. Mahse maw, chu tak chu ni, Pathian tana i inserh chuan maw i tan Lalpa i inserh ve tulh tulh ang a. I be ei telh telh ang a, tah chuan i nun hi ei tlak a lo awm ang. Pathian tan i hman tlak telh telh ang. Heng te chu Pathian in a khap rei nem han tih vel a hei mahni inthiam chawp maw, mahni inthiam chawp, mahnia nu pakhat mahni inthiam chawp ka sawi leh lawk, nu inthiam chawp pakhat a awm a, kei chu maw Pathian tui zawm ve deuh ka nei a, a ti. Enge i thinrim ni intlakpui suh se tih chu ka zawm khawp a ni aw. Kei chu mi hi kan hau vakna ka hre rei miah lo. Ka theihnghilh daih zel a ti. Hei zawm that teh ule mai kan ti a. Nangmah an hre lo mah la maw i hauh ten an hre reng alawm. Chuvang chuan hei Pathian tute misuse ve deuh hi awm em aw tih theih ni chu kan hrethiam ang turu. Kei chu maw kan hau pawp pawp na ka rilru hi chhe lo a ka a tu ah chuan ka theihnghilh vek a ti a. I hauh ten an hre reng alawm. Chu zawk chu lawm ka in enna tur te kan ti ni chu. Zaninah pawhin chutiang chiah chuan Pathian tan hian maw i inserh tel tel chuan chu chu chutiang mi kan lo nih pawh e a lo ni maw kan tia. Tah chuan a te tel tel anga i nunah Isua lo lian tulh tulh dawn a nih chu. Aw chutiang zawng chuan tiang tawp berah chuan tunlai hian prosperity gospel kan buaipui a ni. Prosperity gospel a lian lutuk lo na hi tlem han sawi ka duh a, chu chu Churchless Christian te pawh kan ti ni chu maw. Hei hi. A a chhia tih zawngin ka sawi dawn lo a, Pathian ringtute chu a hunah chuan Lalpan min ti prosper thin a ni. A tan zawngin kan sawi phawt teh ang. Pathian zarah Lal Isua rin hi a nuam lutuk a, malsawm hi kan dawng nasa lutuk a ni. Isua rin chu maw, chu chu hei enteh i ring la, a pe pawp pawp ang che tih a nih lova, awmzia chu maw, i rin chuan tih leh tih loh tur i hriang a, nun dan tha i hriang a, malsawm i ni awm ang tihna a ni. Chu chu prosperity kan kan sawi dan tur niin ka hria. Maw? Entir nan kan sawi tawh kha, zuk leh muam i ti char char a, Lalpa i infak a mahse i hrisel thei lo lawm. Mahse miin Pathian a ṭih a fak tak tak chuan a nun atana ṭha lo tur kha a a ti lo ṭhin a, chu chuan a prosper a, malsawmna a dawng a ni. A ram leh felna zawng hmasa la maw, a bak chu pek belh chah vek mai ang che tih hi ni ngawt lo maw? Chu chuan pai tel a nei a, a ram leh a felna i zawn chuan maw nun i thiam anga loh theih loin malsawmna chu lo kal dawn tihna zawk a ni. Chu chu kan rilru hian a hriat ngai a, Isua rin avanga malsawm bik viau tur kan ni lo. Nung thiam kan ni ang a, tah chuan malsawmna a awm ang. Tin, a eng emaw zawng vek a hei, i a sum dil chhuak zawnga prosperity ni lovin hei chu a tha lo. Am, tin, Churchless Christian kan tia a, keimahni hi Kohhran chu kan ni mai a, Krista Kohhran kan tih hi a dik reng. Krista chuan sual laka ta min Kohhrang a, mahse he Kohhran erawh chu a ni lo tih hriat tur a ni. Chu chu Kohhran chi hnih a awm a ni. Chumi hemi Churchless biak in kalsan Kohhran tih hi chu keiniah chuan vanram a kai thei ang, amah erawh chu min ti chak rengtu a ni lovang. Innghahna nei Kristian, belhbul nei Kristian, Chu chu nih ngei ngei tum tur a ni. Pawn lamah kan lo inhmang ang, inhmang zel ang, Pathian ram zangna tur khan inhmang zel ang. Amah erawh chu Kohhran ngai pawimawh lo zawng leh Kohhran kalsan zawnga Christianity kalpui loh hram hram kan tum dawn nia. Chu chu kan ram ina a mamawh chu a ni. A tha emaw a tha lo emaw maw? Chu chu kan sawi duh a nia. Zaninah hian a tawp berah chuan Lal Isua ringtute hi kan rilru awm tur chu heta min hrilh hi awm a nih chu. Chu chu maw hrehawm tuar hi ngai hrehawm Lal Isua inpek na hi a ropui tawh em mai a maw kei chu a ropui zel zawk ai chuan a hniam zawngin Lalpa tan ho hrehawm i tuar ve u Lalpa tan inpeih la maw Lalpa tan ka inpek chuan maw hrehawmah zawk hian a lawm hahchawlhna lo awm maw drug addict pakhat chu maw a hman lutuk a. Hahdam hi lo hahthlak e ti. A chan chu inchhung an dah reng a, tih tur a nei si lo a, phone pawh hi thla khat chhung inchhung an awm in awm teh i ning ngawt ang. Hahdam hi hahchawlhna a ni lo, hah te an hahchawl thin. Kan hrethiam ang turu, hah te in hahchawl thin. Zaninah pawhin Lal Isua ringa Lalpa tan i ral poh leh i hah anga i chawl thin ang. Chu chu zaninah hian tunlai thalaiin a kan mamawh kan ram thalai chuan nawm te kan um nasa lutuk a, chu ni loin ho Lalpa te an hah ila maw? Kan hahdam sawng sawng mai ni. Chu tur chuan haw u, Lalpa hi tunlai chuan i duh mawlh mawlh ang u, Pathian leh kan ram tan chutiang tur chuan tang turin kan duh a ni ti hian sawi a tawpna siam te ila a tha in ka ring a. Zaninah hian haw u nang leh kei chuan khawvel fashion sang lutuk tawh karah hian thawmhnaw incheina sang lutuk karah hian haw u Krista hi kan dress lo ni rawh se. Isua hian inthuam rawh u ti nih chu. Isua inthuam chuan maw i mawi ang? Hei vawiin tlai ka lo thleng te hi ka chaw hian tui kawp a, hei upa haw lei ka thianpa nia an ina chaw ka ei tui chu thu hran ni sela min hmu piang mai hian youtube ah aiin i tha min an tia eh an nawm ve zia chu mahse min titu te kha vacancy awm tawh lo deuh hlir hi nia helam pang deuh vek hi nia. Youtube ah aiin i tha tia a dawn hi hreawm lo tlat mai ni chu. A dik tak chuan zaninah hian zu zawngin inkhawh in rawn kal ila chu maw hmel tha min ti miah lo. Tiraw enge kan ti chuan hetah Isua Krista inthuam hi pawimawh chu chu kan mawina lo ni rawh se. Chu chu kan hlimna rawh se. Chuvangin i dress tha ber chu Krista. Tirhkoh pawl hian maw chu zu ruih te inngaih te hei tunlai fashion eh tawi te ka sawi tui tawh em tawi te tah chuan tunlai fashion chung chuan ka lo sawi lawk a Victoria Secret model in hriang turu Victoria Secret in hriain ka ring a Malaysia kan an kal khan Victoria Secret ho a outlet ve an dawr kha lo awm ve a nih chu a lo pui khawp a sen chauh an lo chei nalh lutuk a helaia balloon kan hmuh ngai loh love lian pui pui nen an lo bei a eh kekawr te etc an lo pho nasa lutuk a kan hei thusawi leh tur te ka lo va duh sia. Mahse hmeichhe kekawr te va lei ngawt chu ni si lo a man kha to dawn bawk se kan lut ngam chiah lo a a pawn han thla kan la ve a ni chu maw Victoria Secret thalai dawr lang khan thla kan la ve kan inti thei ve em em a ni chu chumi a pakhat kan sawi duh chu hei hi ni chuta an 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 model pakhat bang ta chanchin kha han sawi kan duh lawk a tawp nan tah chuan chu nu chu Kylie Bisutti a ni. Kylie Bisity chu a pian pawh nalh a, a hmeltha a, kum naupang te khan van neih tlak deuh maiin Victoria's Secret model ah khan a tang a nih chu, a tel ve a nih chu. Tah chuan a lar chauh a, a hlawh pawh kha a lo tam ve tial tial a. Tunlai chu ni se a chhungte pawn a hlawh hian ei ve ber a nia an tih tur ang vel khan a hlawh chho ve tawh a ni. Tah chuan vawikhat chu kekawr te a lang tlang thei deuh lingerie kan tih ang chi maw ah kekawr te a lang tlang thei deuh ang chi kha advertise tur khan an ti ta a nih chu. Hmeichhia chuan a lang tlang tam apiangin an hlawh hnem tlangpui leh nghal a. Chutiang ang hlawh tha tak nei tur chuan a a a hun kha a lo thleng a, mahse ka thei lo a ti tlat mai chu. Ngati nge heng te chu close up shot pawh a ni lo va ti hian ti mai la an ti ai ka thei lo. Ngati nge ka rinna nen a inmil lo. Kristian ka nia, Isua ringtu ka nia maw? Hetiang anga saruak thla ang deuh lang te hi chu ka ti thei lo ni. A bang, a bansan tawp mai ni chu. Tah chuan mi hian i va a tak, heti khawpin i hlawh tha a, A model a ṭan mah harsa i maw lutu khang te chu chutiang tak tak saruak pawh nia kekawr te hi ha lawm kekawr te ha thla tih lan te chu enge pawhin a i maw lutuk an ti a ni khawp mai mahse maw sum ai chuan ka rinna ka ngai pawimawh zawk sum ai chuan ka rinna ka ngai pawimawh zawk a ti tichuan chu a hna ropui tak khawvel ina company lian tha maw model tha in tarlanna khan chu nu chu a tla ta a a tel ta lo ni. Tichuan a bang ta mi zawng zawng deuh tawh khan i van a an ti. Mahse enteh chung Pathian tana inserh chu Pathian hian lo hria aniang. A hnuah chuan God inspired fashion a din ta a, chuta a hlawh tur ai tam chu a la a, a lo hlawhtling leh ta em em a ni. Chuta a chanchin an sawi chu ni mawi ka ti em em chu. Ti hian an sawi nih chu From Victoria's Model to Role Model. Tin, a chanchin chu an ziak ta a ni. Ama lehkhabu ziah ngei I am not angel tih ah khan a awm a ni. From victorious model, khawvel model ai chuan entawn tlak model a lo ni ta a ni, a ti. Zaninah hian tunlai thil awmzia kan hriatna khawvelah te, thiangzamna khawvelah hian nang leh kei chu Pathian tan lo inser ila, Lal Isua Krista i thuamah i hmang leh u hmiang. Chu chu i dress lo ni sela, Isua Krista hi i mawina, Isua Krista hi i cosmetic, Isua Krista hi i foxtail, i dress, i mawina ber, kan mawina ber lo ni se, chu chu kan tan a tha ber tih Bible in min hrilh a ni. Thuchah kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.